Itsikna hi hmangaihna hmelma a ni a, hmangaihna chu damna a ni. Itsikna erawh chu thihna a ni. Greek ho thawntu tha deuh mai pakhat chu hei hi a ni. Theogenes-a a awm a, Thasos khua a cheng a ni. Infiammi ropui tak a ni a, boxing thiam tak a ni awm e. Tu man an hneh thei ngai lo. A thih hni chuan a khawmi te chuan khawpui lai takah amah hriat reng nan a lim an din a. Chutih lai chuan Theogenes-a boxing a hneh thei ngai lo tu infiammi pakhat awm amah itsik em em tu a ni. Chu pa chu zanah Theogenes-a lim bulah chuan a kal fo thin a, a lim chu an chhiat lohin a sawi sa thin. Zan khat chu a tih fo danin a rilru a thikna nasa tak chu Theogenes-a lim bulah chuan a va ri thla leh ta. Milim chu a vua a, a an khum a, chutah chuan duhtawk mai loin nam thluk tumin a bul a cho khuar ta hial a. Milim chu a rawn tlu ta ngei a, mahse milim tu chuan amah chu a rawn nel a, a thih phah ta a ni. Midang chunga kan rilru put dan hian kan hlim leh hlim loh a lo hril thui khawp mai. Ka thenawm pa in thil tha a tawng a, kei aiin a van nei zawkin ka hria a, ka lo thik rilru ngawt a, ka lo na ve teuh ringawt. Awmzia a va awm lo tak em. Ka kawmthlang nu chunga thil thleng khan ka tan engmah danglamna a thlen hauh lo. Ka nuna lo seng luh ve chiam kha thil tul lo tawp a ni. Chu chuan min ti hrehawm a, min tina thlawn fo thin. Mi vanneihna chu kan lawmpui chiam thei lo a nih pawhin va it sik kher loh kha kan tan leh midang tan a hrisel ber. Thenawm khawvengte kan rilruah kan duhsak hiam hiam reng lo a nih pawhin an vanneihna thik mai lova lo lawmpui mai hian kan hmangaih tihna a ni. Kan Pathian thu chuan rilru dam chu tisa nunna a ni a ti a. Hrisel leh hlim i duh chuan rilru hahdam takin, thlamuang takin, thinlung fai takin awm rawh min tihna a nih chu. A sawizawmna hi a pawimawh leh zual khawp mai. Chu chu hei hi a ni. Itsikna erawh chu ruh mawihna a ni. A chiang leng lawng khawp mai, sawifiah zui pawh a ngaiawm lo ve. Khaile, inngaihtuah chiang teh ang u. Thil tul lo tupa kan lo intihah ve ngawt thin hi bansanin, mi chanchinin kan nun, kan ngaihtuahna, kan mood min hmang ve ngawt mai thin hi phal teh suh ang u. Hmangaihna hi kan thupui ni fo sela a va nuam dawn em? Hmangaihna chuan a itsik ngai si lo va.